Kawng Hlauhawm hanti hian rilruwa kawng chia le nal biba ule kham sang tak tak te kan mi thla ngal thein arin oma chungte chu Kawng Hlauhawm tak tak po ani a kan video masalama te po kan lo da photo thin ani tunruma ero hi chuan Kawng Hlauhawm Mite an Thih tam ber na lam kan an ho dona atam zawk hi chu a kawngpui chiat aima in alun wang te po ani thei zawk hlom ome EN 125 Portugal he kawng hi Al Gulf Coast Road ti ni in Portugal ram sir lampanga kawngpui ani a he kawng hi kawng pumpel ni in he aya him zawk le tlan nuam zawk hi kawng om ve thoma sela mi pui te chuan he kawng bok hi an zo le thina awm na lai hi a remin a kho hoite an nuam boka motor tlan po an tam hle thina motor ek tam tak in tlan pel tumte an lo om lo thei lova chumi ani awang chuan accident po voi tam tak alo thlen pha to reng ani kumsang ni le som pasari bika khan he kawng puya hian voi sing thum sang li zali som le paruk zet accident alo thleng to a chumi zinga chuan mi zanga le som lin nunna an chan pha heng na chan te hi an accident na muna ka po chhon lova boral zui ngal ta te anni Bruce Highway Australia he kawngpui hi kawngpui thui tak ni in mea sangkhat somne le pasari laya thui ani a Brisbane le Cranes te thlunzom tu kawngpui ani a hemi kawngpui dung tluan hian longchol na po som le pakhat zeta omtel ani hengte ani awang hian a kawngpui po hi alun pha hle a ni khata lir thein noi khat vel zelin a kawngpui hi an zo thin anga chhut ani a heti fakawa lir thei atam awang hian accident po atam pha hle reng ani a kawngpui hi highway of shame tia hriat lar ni in kum khata ami zahni le pahni vel he kawngpuya hian an boral thin anga chhut ani a Australia rambi ka kawngpuya thina thleng za a som pasari chet chu helai kawngpuya thleng hi ani Zojila Pass Ladakh he Indian highway a hian kum khata mi mel som dana pasari vel boral thin ang ani a kawngpui hrim hi a thui lem lawa mel som paruk vel chau ani a Kashmir ram chunga Himalayan tlang ponga omni in a kawng te hi ate in a che em boka kawng koi nal tak tak atam hle bok ama a kawngpui dangte nena te khin phei chuan motor kal hrim po hi a let tam fe in atlem zok ani kumtinin mi som pakhat helai hmuna hian an boral thin anga chin chi ani a masela hei aya tam fe hi an boral thin rin ani a chan chu uluk taka chin chi ana awm lem lawa report lu thi chu tlem te ni in atam zok fe hi chu report lem lo ani thin wang ani I-45 Texas USA he kawngpui ve thung hi mel somkua le panga a thui ni in Houston le Dallas in kalpona atana an man ani a mun dang ang bokin kawngpui lun tak ani Mite ne hurricane ven laka himna atana pumpel kawng a an man thin ani boka kawngpui lun tak ani a USA a po hian mun nel omlo berpol ni in kum khata mi somnga le pariat velin helai hmuna hian motor accident awangin an nunna an chan thin ani I-4 Florida USA helai muna hian mel som dana mi pathum vel angzel kum khata an boral thin anga chut ani a he kawngpui hi road to Disneyland ti anima umai thunga kawng nuam le hlimom tak tur ang nima sela chutiang ani haulo thung mel za somthum le pathuma thui ni in Tanpo Daytona Beach le Orlando te a thlunzoma he kawngpui lun tak maya hian motor chi sang ten a kawngpui hi an zo thina kum khata mi somthum le pathum vel chu helai kawngpui a hian an boral thin anga chhut ani a accident te naw te phei chu ni khata zatel a thleng thin ani Andrew South Africa he kawngpui hi mel sangkhat zali le pakwa zeta thui ani a chumi ani awang chuan chet sual na po a thleng zing hle a baka thi po an tam hle reng ani kumtinin mi sangkhat somkua le panga zetin he kawngpuya hian nunna an chet sual awangin an chan thina mel som dana chu chuan kumtinin mel som dana mi pariat velin nunna an chan thin ang ani Thih na thlen tam chan ber hi a kawngpui thui wang hi ani pakhata a thasi a motor chak tak takin an tlana
an motor an thunun zo lo awanga chesual ta te an ni fo thin ani baka helai hmuna hian motor lian tak tak atama an tlan chak vel lem lova heng motor lian te tlan pel tum awanga chesuala boral ta te anom che ubok ani nikhata mi pathum vel zelin helai kong puya hian nunna chan ang ani a accident shim phei chu an tam vi awang ti arin thei ome I-285 Georgia akong pui ming hi I-285 Atlanta Georgia ti ani a USA a omni in I ti hi interstate ti na ani a India rama national highway kan tiang deuh hian USA a chuan I interstate ti hi an hmang thin ani Atlanta state hual chunga kongbial ani a mel samruk le pathuma thui ani masila kongpui lian tak ani thunga a kongpui zawzong hi 12 lane kan tiang hi ani a motor atam hle ang ti chu arin thei mai ome motor makta duai ni zetin he kongpui hi ni khata anzo thina motor lian tak tak engemaw zat a om thin bok ani hetiang te ani awang hian helai muna thi te hi an tam lutuk lo zoka kum khata mi somni le pakua vel chu he kongpui a hian che sualna awangin an boral ang ani a hetia thina thleng tia kan soite hi a hmuna boral ngalte ani a hnulama damdoi in vela boral ta te hi heta hian chhirtel anni lawa kapo chhon lem lawa boral ta te chinchi ana ani Sihuan Tibet Highway China Tibet le China in kalpo na kongpui ni in khwal zin te le bungra phur te na an zo na sat na mun ani a mel sang khat zali zeta thui ni in kumtinin mi sang sari zanga vel zetin helai kongpuya hian che sualna tokin annun na an chan thin ani mel somdana kumtinin mi somnga le paruk an boral thin anga chhut ani a he kongpuya hian ni khata mi som ni velin nunna an chan ang ani chu a kong shim po hi kong nel tak chu ani lo ati thei ome tlang panga kong kwal koi ni in dalna le hungna lo lai te om je uboka kong che tak tak atam he a thin lai ate phei chuan motor pakhat che oleng te ani hlom bok ani kong chia leimin kong nal le oi khampang atam hle boka kong chia kan ti tur kong Hlauhawmina anei tur ang zong chu akeng tel ti ila adik ber ome kumtinin mi sang sri zanga vel helai huna hian an boral thin ang ani a tlemin anlo soi sang ta deuh ani poin thil om tak ani thei ome BR 116 Brazil he kongpui ve thung hi Brazil rama kongpui saber pahni na ani a mel sang ni le zarial cheta thui ani a kongpui bi ka po hian mel zanga somni le pasari a thui lengers atanga Sao Paulo le Cavas in zomna kongpui lai hi alun le zuala helai bi ka hian kum khata mi zani somli le pakhat velin accident awangin nunna an chan thina mel somdana mi panga an thiji anga chut ani anram tong chuan helai mun hi highway of death ti depo in an soi thina he kongpui hi akwal koi nasa ema chumi baka chuan sikle sa din hun hi ain thak una khochia le nal tam tak om thin boka baka lir thei chak tak taka tlan in tan pel tum an tam thina hengte awang hian thina hi athleng tam le zual ani Commonwealth Avenue Queenstown City Philippines mel somdana mi som pathum zel helai kongpuya hian kumtenin an thi thin anga chhut ani a akongpui ero athui lem lawa mel riat vel chawa thui ani a Queenstown le Kairona khopui te he kongpui hian athun zom ani he kongpui hi kongpui lian tak ero ani thunga 18 lane z ani a Philippines rama po hian a kongpui lian ber da tu ani boka motor po soingai lawin an tam hle a kumtenin thi po anom nual thin reng ani kong Hlauhawm han soita ka chuan he death road Bolivia ami hi mai thei ni in alang lawa kan video masalama te po kan lo tar lan to thin kha death road Bolivia kong Hlauhawm han soita ka chuan he death road Bolivia ami hi mai thei ni in alang lawa kan video masalama te po kan lo tar lan to thin kha death road Bolivia ami hi mel samriat vela thui ni in he North Yancas kongpui hi
Kargil area North Yankees tlang pong Khawvela siam ani a kumsang ka zakua somthum bor vela jail tang hoina anlai ani akong pui tluan hian fit som vera zaw ani bera railing le tlak dalna engma siam ani lo bok voi khat kwal suala fit sang ni vela thuya tlak wangwang theina ani a he konga hian kumtinin mi zahni atanga zathum velina nunna anchanzi anga chut ani mun then khat a phei hi chuan kartin deuh tho car accident zi anga chut ani a akong tluan hian mi nunna chante hriat rengna tur cross le chin chiana mu tur zuta hengte awang hian he kong hi dead road tiin thina kong tiin aming anlo soi ani ole kha tunruma kan hno theite anni a endu te chung alom thu ka soye